Ole kan lo kir le ta tuna chuan Prime Minister Employment Generation Program kan ti PMAGP kan ti kha soifia na hun karon nei le don ani ama sa in he scheme nuaya eizon na kalpui thei ang chi te Prime Minister Employment Generation Program scheme nuaya industry sang bengkal tanga dil thei le bo zui thei ang chi te kha karon soi masadon ania hele kha pani hi a pink le khalai zo ka hi ni du ve kan oma chiar ve du le en chiang du kan oma ni chuan emo ma nia eizon na tur idea nei lem lo te kan oma ni chuan KVIC KVIB le DIC ya te khan lak thei na dona ti chuan ama sa in he scheme nuaya industry sang bengkal tanga dil thei te kha kan soi masadon ani kut pania ti angai wangin mai kan chet bet loka he scheme hi Prime Minister Employment Generation Program kan ti to kha employment generate na Prime Minister na program aran duan chua ti la kan soifia thei ome ama saber number 1 atan chuan agro and food industry kan ti ang chi kha lo ni ta papat making kan ti te masala siam ang chi te manufacturing of ice candy kan ti ang chi te bakery product chang siam lampang te manufacturing of food industry lampang sumsim ang chi te manufacturing of chips from banana kan ti ang chi potato kan ti ang chi te chang thop ekati balhla atanga chips siam kan ti ang chi te alu atanga chips siam kan ti ang chi te coconut and areca nut products kan ti ang chi kha ati ang chi te paddy unit kan ti ang chi te supari making unit kan ti te poha making unit kan ti ang chi te ati ang chi sim kha he agro and food industry nuai hian ati thei dona agro and food industry nuai bi ka hian industry sang ran thei te hi chi som thum panga lai me non da chuaka heng zong hi PMAGP scheme noya industry ran thei an tar chote ni ya hei ale lama pola oma chung ho chu kan soi vek seng don lova atlang pui ang thuak kan ria thiam dei dan du khan kan soi dona agro and food industry noya ti thei ang chi oil industry kan ti te thleng khan processing of maize and ragi kan ti ang chi te milk product ang chi sim cattle feed kan ti te manufacturing of mehendi noodles making kan ti ang chi noodles siam ang chi te kang zong mai kha chi som thum panga lai mai ma ni ya idea nei lo po khan hele kha atang hian en tur agro and food industry noi hian chi som thum panga aranom phot maya number 2 a hian HMPI kan ti le fiber industry kan ti kha ta heng hian a huam chin chu mat making kan ti te coir work kan ti ang chi te manufacture of jute product kan ti te chuan pit work kan ti te leaf cup making kan ti ang chi te handmade paper and thermocol kan ti ang chi te manufacture of paper cups kan ti ang chi te kha chi som pakhat lai mai mania idea kan nei lo pon SMP and fiber industry ti noi hian aron da chuak le a ti chuan a pathum na tan chuan rural engineering and biotechnological industry kan ti noi a hian ti som ni panga lai mai industry ran thei kha ron da chuak bok ta ni servicing kan ti thei te po ti la kan sui sualom lo ve computer assembling welding work kan ti ang chi te fabrication work kan ti te automobile work kan ti ang chi te iron work kan ti ang chi te plant protector atam mai hei chi sang du than turang kha om chok mai ni
ei zon na kan du ve si a bul tan tur kan thre si lo idea kan thre si lo wa ei zon na nei ve nge kan du si ani chuan KVIC emo KVIB emo DIC hnuai khan heng lekha te hi lak thei ta he lekha hian ei zon na bul tan na tur chi sang tam tak hei anon ziak choka zatel tak me mei hi anon ziak choka ti chuan apalina apathumna tan chuan Rural Engineering and Biotechnology Industry kan ti hnuaiah khan chi som nga pariat lai mai anon da chhok bawk ani ti chuan mineral based industry kan tia mineral based industry te pawh ti thenga goldsmith kan ti te silver smith kan tiang chi te cement blocking mining activities kan tiang chi mud pot kan tiang chi shim mineral based industry kan ti chuan mineral bul thut mineral manga thil kan siam chu chi shim ang kha huam ta khatiang atanga thil kan siam chu ang chi kha ni ta ni heta hian mineral based industry hnuai hian Asian na bul tran thei na tur chi som hi baruk lai me ron da chok le bawk ani brick siam kan tiang chi te pawh kha a thei vek ani manufacturing of glass toys glass atanga milem siam chu ang chi te manufacture of paint kan ti te manufacture of fulal kan ti jewelry out of gold ti te utensil washing powder kan tiang chi te atam mai hei stone cutting kan tiang chi thlengin a vek ta ni ti chuan pangana tan hian forest based industry kan ti ve thunga ram hnuai atanga thil siam chu ang chi shim ram hnuai kai hnoi atanga thil kan siam chu ei tur ni emo manrua ani ma chang chi shim ang chi kha photo framing kan ti te bamboo and cane work kan ti te manufacture of selak manufacture of gums and resin manufacture of katha beekeeping kan ti te khoi kan tiang chi kamo khoi kan khoi ang chi tin cat manufacturing kan ti che basket making kan tiang chi te bag making kan tiang chi te khang tiang zong collection of forest plant and fruit for medicinal purpose damdoi siam chuana ta naram hul damdoi kan khon khom ang chi te atiang chi te pawh kha ni telani chungo forest based industry hnuai hian chi som pathum eizona bultan theina aron da choka ti chuan parukna hian polymer and chemical industry net making hei nge kan soi thiam dan tur chuan net kan tiang chiang khamo pher kan tiang chi te pawh kha niang chu chapal making kan ti te PVC insulated wire and cable kan tiang chi ka tiang lampang shim perfume making nylon rope making chemical lampang thil le polymer thil kai noi atanga thil siam chu shim ang chi atan khan Asian na bultan na tur hi chi som ni panga lai mai ron da chho le bawk ani ti chuan a pasari na tan hian service and textile kan ti a hemi atang hian Asian na bultan na tur hi screen printing kan ti ang chi te solar charkha kan ti ang chi te herbal beauty parlor kan ti ang chi te manufacture of silk saris kan ti ang chi te mo sofa repair kan ti te Kembo weaving kan ti te printing press and screen printing kan ti ang chi te video and photo studio kan ti ang chi zong te tin watch repairing sana siam te po ni chu service kan ti thei mi pui te ta na servicing kan ti thei le textile lampang shim kha hei hian aron hom ve le thunga hemi service and textile te pon te textile te pon tia thenin kha tiang kha chu kan lamdan kha chu eng po lo ni se hemi hnuai a hian Asian na bultan thei tur hi chi som nga thot me ran da chok le ni tam khop me a Asian na chi sang ti hian mani idea kan nei lawa Asian na bul kan tran ve du sia PMEGP subsidy loan hila kan du ve sia ma se mani in idea kan nei si lawa Asian na bultan na tur entirna electric lama ka lo tui ni chuan he lekha hian electric lampang kai hmai atanga sum don na tran thei tam taka omta thil siam chua ram ngo lampang atanga thil siam chua ang chi thing le mau atanga siam chua te pon yang chu khatiang atanga thil siam chuang chi kan lo tui ni chuan hemi hnuai a hian hemi chunga hian Asian na bultan na tur kha tam tak mai omani chu an hriat tlana tan ni ta se
ข้างค PMEGP หน่วยอินดัสทรีสังเบงกัลตั้งกันดีลเทแต่จู่เรานี่พดต่างอ่ะที่จวน Prime Minister Employment Generation Program กันติค่ากันลุจิตโดนจังอ่ะมาโซนนั่นแหละจะนั่นลำตวงที่อันนี้KVIC Nodal Agency ลำมินาอันเสียมอันนี้Prime Minister Employment Generation Program PMEGP กันติเฮียน Ministry of MSME Government of India in PMROI และ REGP เฮเรมาทุกลูกน้ำมูมัลตักเสียมาอดินอันนี้Employment Generation Program กันติจวนอามากันสวยดวงคันนัทตูร์เสียมชวกตั้มตูร์มีปุยเตนะไอจนนัชากันเล่าในเทน่าโปรแกรมมันด่วนสวดีละเอาซัมซองอินกันเชียเทียมการที่ตัวรินมาละตู้กันตีตะฮีโนดัลเอเจนซี่กันตีตะคานิตาKCC โลนกันตีอย่างเจียแต่พวกคานนมเซลตาโนดัลเอเจนซี่ KVIC ฮีรัมปุ่มหัวประเหสกีเมนคอลตู้เลยมาละตู้แต่อันนี้โนดัลเอเจนซี่กันตีจวน KVIC แต่ KVIB แต่เลย DIC กันตีตะเขาอีกจวนทกตู้เลยเอาหัวมจินฮีกันสวยเลยโดนงะKVIC และ KVIB ที่ทิ้งกลางรูรัลลำจังตู้เตอันนี้DIC จวนทิ้งกลางรูรัลเล่ขบุยอาร์บันเตอจังกปนี DICB ก็ขจวนทิ้งกลางเล่ขบุยปอนกัลเทีย KVIC และ KVIB ขจวนทิ้งกลางลำปังชูตนี่จ้โปรเจกต์เสียมสันเทจงฮีให้ฮีอันเล็กค่าฮีPMEGP scheme มาสามีนี่ฟังอินทุนาเห็นเล็กขนาดเสียมเมกะโปรเจกต์เสียมสันเทจงฮีดังลำตัวจู่ฟังจวนกระเช็ดเท่าจู่กระดันสวยไม่โดนนี่อามาสาเฮียนเจงหน่วยสมหิปังทิลเสียมโชคเตตานนี่เจงหน่วยสมเพ่งฮี service industry ลำตานนี่ตัวนั้นรอจวนอินดัสทรีลำปังดินดูดานคานเจงหน่วยสมงาเท่งอาทิตย์ตัวที่จวน servicing ลำปังตีตานเฮียนอันที่นันดอร์ฮอนกันเตียงจีทิลกันเตียงจีงตานคานหน่วยสมหิปังอาปุกทิตตัวบอกกันนี่ที่จวน subsidy ฮีขบุย35% นั้นเปียทิ้งตั้งละมา25% นั้นเปีย subsidy เจียกันเชียเทียมที่โดนดันตัวจูโลนอีปุกจัดอาจัง35% ค่าปอยซาอัทโลนินอีตงโดนตีนานี่เจงหน่วยโสมิลักจวนเจงหน่วยโสมาจัง35% ค่าอีชูตังจู่สรการละมินอารอนตุมเวตูรนี่ติจวนเจงหน่วยโสมิลลักคัน25% จู่ subsidy ดงตาเจงหน่วยสรีเลตเล่มบักอีรุลังไงโดนเหล่าตีนางนี่จู่ที่คานกันชุดเทียมเทียมไหมเสียนั่นลำ educational qualification นี่ clear เลยไตละ PMEGP scheme deal ตัวเทียมนั่นเองง่ายจู่ class 8จีนั่นนี่ class 8ที่ pass จวนเละคุมิถึงจวน PMEGP scheme ฮีบ่จุยเทียดอนตีนั่นนี่ ADP training กันติฮีการหิชุงในตัวนี้entrepreneurship development program training ฮีในมากหมอตัวนี้ ADP training ในโซนหัวจวนแบ่งกินจุ่มขัดนาตานโลนfirst installment กันติค่า EDP training โซเฮียนอเปโดนนี่ติจวน EDP training การหิ2 weeks ใกล้ตัวติจวน training ดังในง่ายตัวหลงscheme บ่จุยตัวรา training ในง่ายเตการหิช่วง EDP training ในตัวจวนอดัง training ในข้างง่ายตัวเราดินั่นจู่อดีลดันตัวฮีscheme ฮีจันจินบุเลตุนไลมันรู้จังกังจก print and electronic media มังอินอดีลดันตัวที่ตาลันอันนี้เองอารมณ์นั่นตรงตัวดีลตัวจวนอดีลนั่นแหละค่าและทิลตุน project report จู่ KVIC KVIB or DIC District Industry Center กันติดต่อค่ะและ bank office ไหนเบอร์เนี่ยนะเทลุเทียงเอาเสียจู่ scheme ฮีsubsidy loan ฮีตีละกันซื้อส่วนตัวลงsubsidy loan นี่subsidy loan ฮีดีลดูอันนี้จวน PMEGP loan ฮีดีลนั่นแหละค่าฟอร์มค่าฟิลปังไงค่ามีเละproject report business กัลปุยตุมbusiness run ตุมอัตานา work plan นี่เราเสียมมาลากด่านตัวเละส่วนนักกัลปุยด่านตัวอังจี project report ค่า
KVI CMO KVI BMO District Industry Center ani emo bank office nai ber ne na I thelu thei don ani ti chuan le khapoi mo le thil tel ngai te document record kan ti kha kan soi lenga le khazir san lam educational qualification kha class 18 ta na dil thei kan ti to kha khami le kholam thiam na kholam entirnan engpo khol a experience lo nei to na ang chi kha khang chi kha certificate te in ni chuan thil te la tha a ti chuan ST le kha schedule tribe le kha thil tel nge ngai ni ti chuan ADP training zo to na I certificate kha I thil tel ngai bok ani ti chuan thil ti tum ruam man rem ti na project sanction kan ti hi bengin tool ati anga en fi avek nuwa chau loan sanction ani ang he loan hi bengin entirnan bengai vakala I project report te ne ni vakal ta PMAGP loan iwa apply ta beng lam khan rem man lo ti chuan he loan hi an pek ma cha in he loan kha business kha iti tak tak don em ti kha inspection an nei thina ni verification te po tila verify a physically nan kalpui thin ta a mun le ma te inem enge building te ilo nei to em building ilo nei lo ni pon a mun ma tur te inem tin en tin nge kalpui tak tak itum dan ang chi te kha tak nge ron mu pui tur che khan inspection ron nei thin ani o ti chuan bank sumpuk zat amount of bank loan bank in loan a pek tir tur zat chu a project man atanga 90 to 95% ani ang bank ne na han noi som ni ilo la du ta khata tanga 5% kha khata tanga 95% kha bank in a pedon che ti na ni chu noi som mi du chuan noi som atanga 95% kha pedon che ti nan chu 5% te kha chu on contribution ke mani na kan lo tum ve tur ti na ani chu entina noi som ni pu du ta noi som ni atanga 5% I chu tanga 5% kha ilo nei lok ve ngai kha ni don ta ni ma se he scheme nuaya hian engma nei lo po khana dil thei thowa ma se all sum zo kalak thei don chuan he on contribution kan ti hi mi puina kan lo nei ve tur kan contribution tur kha 5% kan dil tuma tanga 5% kha kan nei ve ngai ni mani tum tur on contribution ti kha tura henaron sei ta chi a loan la tur ten project mana tangin 10% mo 5% mo talan tum ve nge turani I loan lak tum za ta tanga 10% mo 5% mo tal kha I nei ve ngai don ti na ni chu noi so mi ne I lak tum chuan noi so ma tanga 5% kha I chu tanga khami kha I bank account na ve ngai ti na ni chu shalam panga puina ti hi marketing support kan ti hi PMAGP noi isum don na ran kha thil siam chua chi ni mo ele in lamani mo hak chi ni mo bun chi ni mo khang tiang chi product siam chua kha ashal na tur kha PMAGP lam hian an pui thei don ti na ni chu PMAGP noi mi te thil siam chua chu ashal na tur athul anga ngai to pui an ni ang ti kha aron sui ta a PMAGP noya kan thil ti reng kha subsidy loan manga kan eizon na malak na te ashal chua na tur a marketing a kha PMAGP lampang hian KVIC lampang te hian an boi pui don ti na ni chu ti chuan a hmun nge ya en fi na ni china kan soi dong khan physical verification kan ti kha he scheme in nu ma nei dan le a na tho dan te pui nan sarkar in tran pui na government subsidy a pek te dik taka man ani theinan 100% a hmuna en fi na nei ani ang a hmuna en fi thap kha anangai don ani chu wang chuan he loan kan dil don ani chuan ti tak tak tum tan chau dil kha a tha don ani a chan chu inspection verification kha nei vek don ani physical verification kha ti chuan NZUI pui dan tur monitoring hi inspection tenen po khane in ang thenga state zonal national level a NZUI pui atul dan ang ruam han na nei ani ang
loan la tu PMAGP loan la tu khan atum nge em ati tak tak don em ma la em ak I ma la tran em antin nge first installment kan pito a bullet tran tak tak em pek zui tlak ani em ti kha monitoring board lam te khan chui zui don tin ani chu nung lam le ma lama dom ton dan tur backward and forward linkage ti hi he scheme nuai hian a tu lang zelin dom kan nan sum man tur siam ani exhibition le workshop an nei thin he exhibition le workshop an nei thin kan ti hi he PMAGP subsidy loan lo la to te khan an eizun na bul an tran to ang chi te ma an lak zel tur ma an lak zel dan tur ang chi te engtin nge ruam han na an nei engtin nge an kal pui kha business a khan lo tin pui em ti ang chi te kha a so na a pho cho na hun tur kha exhibition kan ti te workshop kan ti ang chi te kha an siam thin ani chu mi hmuna chuan he scheme la tu te eizun na tak kal pui tu te atul dan ang zela pui tur khan sum an pe thin ani tran pui na sum ani chu sponsorship scheme ani chu industry sang te industrial group kan tiang chi kan sei le no nga ei tur ei chop siam te ram thing le ma otanga siam te le khapuan siam te lungla kori etc thlangin a thei ni ki chuan dil phal lo le dil lo tur te negative list kan tia hian sa atanga thil siam chi sim kha khatiang chi siam chona lampang tan kha na man thei lo ani ti chuan rui thei thil sim ang chi siam emo zor nan kha na man thei lo bok inspection an nei vek don kan ti to kha ti chuan polythene lampang chi kan environment ti che thei ang chi thil siam cho nan khan a thalo bok ta ti chuan plastic thil da na emo I plastic lui atanga siam non recycle kan ti ang chi kamo thil da na ken na thil ei chi fu na ata na siam te ul pasima ul le kut atanga la de chuate khadi thil ti le lok na ti hiam thei chi ang ho rim shima kha I he PMAGP subsidy loan mang hian ti phal ani lo ni Shachiang du tan office hun chung in state office khadi NVI commission KVIC C than sang building house number D66 Sikulpui Kon Republic Road Aizawl Mizoram telephone number hi adu tan kan lo chin che te nga 0389 231 6387 na zo chien thei reng ani aum na mun hi ol sam zo kan she thei nan thakthing bazar opposite chia kan kongthlang lama khan mu thei na oma khang ho zong kha PMAGP noya kan shiat chien thei le kan shiat fe thei te chu lo ni le ta ti chuan eizun na bultan na tur idea kan nei lo ni po khan he le khaping katang khian du than tur tam tak azatel rol tak meu kha omani ti khasenon leila kan soi vek seng lova atam ema chuwang chuan kan sa chiang du ama ni ngei na kan en du ni chuan engte hi KVI office le KVIB kan ti ten DIC kan ti ate khan lak thei le zo fiat thei na ome khang zong kha PMAGP chung changa karon soi thei ta chuni le phut sela ti chuan ka soi mai trep ka soi tel du chu PMAGP hi bank lamin reman lo tia kan la thei don ani pon kum thum nga ngai to chu chu dan thara an ti dan ani ti chuan kha zong kha PMAGP chung changa kan soi thei ta chuni le ta mai se kan tun lai bo ro kan thlirin sarkar na te awang to emema tin private jobs kan ti ang chi te omve thin ma se ei zon na tan tak tak atling thin lova heng idea nei thatak tak thalaya te po kanom ei zon na tur bultan dan tur thatak tak sia ma se abultan na tur sum capital nei lo awanga bet tlok tlok te kan la omani idea thatak tak kan ne kan han bo zuya atop bank ka bok khian kan top le thina bank ka bok khian har sat na hi kan top tlang pui bank ka hian heng scheme thatak tak te hi poisa nei lo ngai mi lawalak thei tani ma se bank lampanga hian enge guarantor kan tiang ji te security kan tiang chi te LSC kan tiang chi te khan lo phut thina ni
heng hi eng wang nge kan ti chuan alo lama satu te na an rul that du lo wanga he din mun hi thleng kan ni a chu wang chuan lak tum te pona kan hriat tur chu lawn kan lak chuan kan rul tha tur ani a kan rul that le that lawa khan kan hnunga mi zel ten ol sam taka an lak le lak lo kha ai ngata ni ti kan hriat a tha ti chuan china ka soi tawng khan heng scheme tha tak tak thalai te ta na ei zon na tur tha zawk om thei na tur chance te sponsorship scheme kan tiang chi te funding kan tiang chi te heng ang chi re thei ti dom kan na tur na tho tur min siam sak tu tura program an ron duan te bank kal tang zela ti angai ta ka wang hian bank ka hian Mizoram mipui hi chu kan buai tlang pui zel ta a heng scheme tha tak tak te hi ol samzo kan nor chua mipui na kan nei kan lak pha ka om thei nan ama mo tak tak te na ol samzo ka heng scheme tha tak tak te hi kan lo nei thei nan kan lo lak thei nan norani dona anwaya video hnuaiah hian description ah hian WhatsApp group link ka dah dona tang chuan adu apiang tan follow in lo join thei dona chumi kal tang chuan heng scheme tha tak tak kan ti te hi sarkarina ol samzo ka mi puiten bank thua kan lak thei nan emo heng scheme tha tak tak kan puina kan tiang chi te hi mi pui ne na thlen thei nan dik taka thlen thei nan sarkar ina min nor sak turin ma kan la dona chung te chu mi puin thar leila group adu apiang tan WhatsApp group description ah hian a link ka ron da dona in lo join don nia kha zong kha tu na ta na video kan siam thei te chu ni le ta mai se next video a KCC loan chung chang kha kan ron soi fial le don nia tli tu te in zawai in next video a kan in mule theu don nia